Hallelujah. Hei a hun dik tak chu ni lo. Maherawh chu IS visit avangin MF puala kan territory pumpuia Sunday an hman ang kha kan hmang thei lo va. Programme Council in uluk taka thlirin kan Men Fellowship te puala han siam sak a, Anmahni kal tlanga kawrin malsawmna dawn nge kan inbeisei a, chunga chu remruatna kan han siam leh a, anni lam pawh ngai hlu hlein kan hria a, a inbuatsaihna a tha a, tin kei nge pawh chu hun hlu takah chuan thuchah sawi turin min han ruat a, ka lawm hle chungin ka insit hle bawk a ni tih te kan sawi duh a, tin temple ah hian hun chan A har khawp mai sio te pawh hi a duhsak ngawt theih bik lova, Programme Council pawh hian fair viau in ka hria a ni. Amaherawh chu hei aiawh te eng emaw te nih ngawt lo emaw special day bik a min ruat a nih loh chuan sio te pawh hian a pawng a puiin kan chang tam miah lo a ni tih te kha kan sawi duh a, a rual tlang viau va, uluk takin chat te awmin en chunga chung ang hun ruat te hi siam a ni tih te kha A tun thla ka chang tam dawn hle a, a lawmawm rualin thla hrunawm hle a ni. Pathian thu thianghlim ka chhiar zui anga tichuan thuchah hi a rei lo hi ka sawi thiam zawk maiin ka hria a, rei lo sawi hi ka sawi than zawk mah a ni. Joshua bung 24 kan innghahna, MF ten kan innghahna. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni, a ti a. Pathianin kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtaina hun kha hmang deuh nual a, remchan dan engin hun tawp lamah kan hmang anga. Hei zirmiten hnampui ramah hian Buaina leh harsatna a awm vak mai a, hetiang em em maia kan ramin buaina a tawh a, harsatna a tawh hi rukru te an lo pung a, zel tang te nawh chi zuar te an pung a, kha rama kha buaina men loin a buai a, chu chuanin chi thlah chhuitu bik te a rawn indin chhuak ta, chutah chuan. Generational Comparison, Jonathan Edward versus Mark Jukes a te thlah hi an chhui ta a ni. A chhan chu kha khawthlang ram changkang leh ropui taka vawi leh khata sualna rawn pung ta chiam kha chu chuanin eng nge ni a chhan a lo awm chhan tih an chhuinaah chuan Mi pahnih langsar deuh maiin kha ram leh hnam nghawngtu kha an awm ta. Pakhatnaah chuan Jonathan Edward-a a ni. Hei hi Pathian thu awih, Pathian tana nun inserh thianghlim em em mai a ni a, chutichuan amah ang chiah nupui a nei bawk. Chuan a lehlamah chuan chumi elpui ti mai ang, a verses lamah chuan Mark Juice a awm a, hei hi Pathian awm ring lo a ni a, amah ang deuh chiah nupuia a nei bawk a ni. Chuti chuan chu mite thlah chu an chhui ta a, hei enge ni bros ula a lo enge ni enge ni thingtang ang mai te leh an thlah chi hrang hrang lo zik chhuah dan kha in hmu teuh mai ang, a thu pawn a awm a, tin a thlalak ang pawn a awm a, chuta an lak zingah chuan hei hei hi ka rawn chhui an chhui bingna chu ka rawn sawi ang a, ngun deuhin lo ngaithla ang che, lo hriat tum ang che. Tichuan Pathian awm ring lo leh a nupuite chuanin hei hi an hrin chhuah a ni ta a, an thlah atang hian an chhuih theih chin an chhuihnaah khan tual that mi pasarih an awm a, an kum leh an thlah kal an chhuih theih chin chin inrual tlang an ni, Jonathan Edward-a leh Mark Jukes-a te hi. Tichuan, Max Jukes-a hian a tual that pasarih an awm a, rukru nghet 60 a thlah atangin an lo chhuak a. Tichuan hmeichhia vak vai i ti mai ang, awmna mumal pawh nei lo, ruihhlo avang te kawng hrang hranga hei hi 50 chuang an awm a, tin zel tang convicts hi 130 an awm a. Tichuan nun thlah dah em em mai, enge tisa chakna um lutuk ang chi a kha, enge mi rethei ina awm te khang kha 370 an awm a. Tichuan khang ang ho khan an chhui hlat thei ber an chhui phei chuan rethei ngar ngarin kum 2030 hun an hmang a ni. Chumi hnuah phei chuan an ral an ral ti tih ta a. Tichuan thenkhat phei chu sawi ang khan tisa chakna um leh inthlah dah a taka nun ram tibuaitu kha mi zali rual an awm a. Tichuan he ram ropui takin Mac Chuksa te tana an pawisa sen ral hi US dollar hian 12,000 a ni a, India pawisa in han chhut sak la chumi chuang chu a ni a, a pui hem hem hle mai a ni. Mi pakhat kan thupuiah khan engtinge ni tih kha mipa thupuiah chuan mipa tawh phawt lu chu Krista a ni. A ti a, chu chu Korinth thawn khatna bung 11 chang thumah khan chumi zawm lovin a a ram leh hnam a eichhiat theih zia kha. Chuan chu pa rual pui tho mai, sa khawngaihsak em em mai, chuta tang chuan an han chhui ve leh ta, in ngaithla ve leh teh ang. A thla tang hian USA Vice President pakhat a awm a, mi pathum US Senator an awm a, Governor pathum an awm a, Mayor pathum an awm a, college a hotu ber i ti mai ang. 13 an awm a, judge 30 an awm a, professor 65 an awm a, tichuan hna tha tak nei a ram leh hnam tana chen fak awm mi 80 an awm a, 100 lawyer an awm a, missionary 100 kum 2030 thleng an chhuiah khan an chhuak hman a, a ram leh hnam tana a hna thawh chu chu nupa chikal zel malsawmna chuan a keng hle mai. Chuwang chuan voinia hian lu zawm lo Krista zawm lo pawizia chu chu chuan a lang chiang hle in ka hria. Men fellowship te hian uluk takin ngaihtuah ta ila thain ka hria. Tichuan Bible thu in ngana pakhatah khan Joshua bung 24 chang 15 na chuan kei leh ka chhung te ere o hi zawngin lalpa rawng ania kan bol dawn ni. Mizoram hian ma sang atangin kan zawl nei ten tuipui ral atangin chanchin tha ron hril tu tur te an lo kal dawn an ti a, ama pon puwana te kan bia milem bia ram huai bia kan ni lo, ram huai chu kan nat na ti datu le hla awm an ni awangin in thawi na chu kan hlan nge thina, amai ro chu akal kawng dik kan hrelo. Chu ti chuan akal kawng dik hi tuipui ral atangin kan han don chiah chuan e hei hi chung vana Pathian kan biak nge ni tin ama sa khaw awm ze mu mal nei lo kha thu thlung kan lo nei a. Joshua ang chiah hian kei leh ka chhung te erawh hi zawngin lalpa rawng ania kan bol dawn ni tia. Thiar kara India hmar chhak kila kan awm a, milula nam bal tak mai chi leh chi tia in ngei reng reng lo thu engemaw fahra te te leh enge khawhring nei ram huai a pai tia trau ti te chitin reng hlau em em a in sak dan khaw sak dan mu mal nei lo kha van Pathian nen thu thlung kan han nei a. Joshua ang hian kei leh ka chhung te erawh hi zawngin lalpa rawng ania kan bol dawn kum 50 vel chauh niin kan zawaiin Pathian nung tak tak Christian kan lo ni ta ni. Amal sawmna kan dawng nasa em em a, keini hi naupang te chu kan ni a, keini nupa hi a dai deng zawngin kan kal a ni. Mizoram chhim tawp te, khawthlang tawp i deng chhim kun tawp te, Manipur tawp te, Mizoramah hian kan rual tlang em em mai vai ram te ngaihtuah hian kan din hmun te kan in leh lo malsawmna hi kan dawng nasa em em a, chu chu eng vang nge thu thlung dik kan vawn vang a ni. Tichuanin kan nu leh pa hmasa ten sakhuana hi an la urhsun em em a, Pathian lawm loh zawng a awm, Pathian tih lung nih loh kohhran tana hnawksak te, kohhran tana an theih ang tawka inhman hi an thupui ber a ni a. Kan mihuai Salvation Army ah pawh chhuti la chung chu an nih dan a ni. Temple kawr lo din kum 1981 vela mi chuta dintute an hnatlan dan, kohhran an hmangaih dan, an hna te an office bang te pawh kha rawn tlang nghal thin chung ang chuan rawng an lo bawl a. Chu mi rah chu kum zat ah hian tunah hian malsawmna kan dawng a ni. Thil dang in chhuan vak theihna kan nei lo reng reng. Pathian malsawmna hi kan dawng ngawih ngawih a, chu malsawmna chu Pathian avanga kan dawn a nia. Tunah hian Setana hian a hre chiang ta a, min bei nasa khawp mai tunah hian. Biakin kal hma te hi phur rin a nia. Sakhua a inhman hi mi tam tak tan phur rit a ni a, darkar khat inkhawm hi phur rit a ni a. A naran leh a hming lam mai mai nih duh tawkna leh khawvel thil lehlamah leihlawn tha ber rawn inzawm hi chumi nena indawhzawm tur chuan Setana hian a hmanrua tactic a rawn siam a. Vawiin hian ngaihtuah a ngai ta a ni. He malsawmna kumza malsawmna kan dawn hi Setana'n min tihchhiat sak a tum a, tun hunah hian kan ngaihtuah ngai ta a ni. Chuvang chuan khawi chungah nge pa te ho te khan khawi chungah nge in i sak? Lu zawm lo reng reng chu a tawpah lu bung na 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 chuan a kalna tur kha a hre dik theih lo, khuar khuruma tla dawn a. Chuvang chuan eng chungah nge He Salvation Army hian eng chungah nge a lo inrem tak tak tih kha kan ngaihtuah ngai ta. Chu chu MF hian a din chhan dian a rawn sawi ta a ni. Ka sawi rei miah dawn lo a nia. Pathian chenchil chhungkaw hlim leh hrisel din, chanchin tha puang chunga midangte chhandam tura thawh, mipa MF rawngbawlna zawm duhte huikhawm a hman tangkai, member te sipai tha ni tura chher chhuah. Tin, a tih tur tihah hian chhungkaw inrelbawlna fel leh tha din tura mipa hote buatsaih a ni. A nih chhungkaw tha tak tak din tur hian eng nge pawimawh ber? Lu Krista zawm a ngai a. Lu kan zawm theihna chu eng nge? Kohhran ho a ni. Thenkhat hian kohhran thana tha pek te, tha thawh te hi na kan ti em? Entirna ka sawi anga. Kohhran hi a pawimawh em em a, lo ngai reng rawh. Kohhran a theih tawp a lungawi taka rawngbâwl ṭhin. Pathian kal tlanga hruaituten, hotuten rem an ruat apiang mai lungawi leh lawm taka thawk a. Kan hotute chu kan bia ni miah lo, officer te, local officer kan be miah lo biak chu. Mahse hei hi ka tel ve na tur a ni a, hei hi ka chanvo tur a ni tia duat ngai pawimawh zah zah tlat te. Chumi kal tlanga rawngbawlna a ni tih hria te hi lo chhinchhiah rawh. Kum 20 a lang, kum 50 a lang, Pathian chi reng reng hi. Hnam reng reng hi Pathianin eng a ti nge? Chronology, hnam reng reng hi chu Isua Krista pian atanga Adama kha chhui vek thei. Chi kal thui lutuk hi Pathianin a duh tlat. Malsawmna hi rei lo te te a tawp turin a ti lo reng reng. Mahse Setana hian i chi te, kohhran chi te hi tih tawp thuai thuai a tum a nih chu. Chumi ding nghet tur chuan Kohhrana inhman a ngai, Pathian mite zingah i tel a ngai. I chhungkua ah khan lu Krista i zawm loh chuan lu bul chuan chi thlah thui tak kha a siam thei lo reng reng. Hmun pakhatah chuan kan thianten an sawi a. Khawkhatah khan hna tha zaum tak a nei. Sorkar hnathawk nghet hmasa a ni. Tuizem, lei chhung, lei hnuaia midang zawng zawng mai eng nge ni rangva thir eng emaw an khawr lai pawh a hnuaia cement tui siam thei a ni. Hna tha tak a nei, mahse sakhuana amah a lut fu lo. Kohhran a do tlat. A kal zel a, a pawl chhuak a, hmun hla zawk leh a hmun hrang hrang a vak kual a, a hna a duh lo. Pathian bitu a nei niin an hria sawi chiang, a hna a kalsan a, a dar a hlau a, ration card a hlau a. Tunah chuan chu chhungkua chu rilru dik lo a sawi ka ni lo va, ka sawi tum a chian theih nan a sawi ka nia, a ral ti tih tawh a ni. Zungawl vei ten nia pasal pahnih pathum nei ten a hnam dang nei hrim hrim ka sual ka ti miah lo an nei a ber takin khaw khat a awm thei hmasa ber kha a hma Pathian in larna dawng ni em em a hre si kha tunah chuan hna tawk takin zu seh in A awm ta, a va lainat awm teh lul em. Vawinia hian Jonathan Edward-a leh Mac Jukes-a thlah te atang khan Pathian tana inhmang nun reng reng hi hetian a sawi a, Bible-in a nunga te chu anmahni tan an nun tawh lova, anmahni aia thi a tho leh tan an nun tawh zawkna turin a ti. Mahni chhungkaw bil chauha meng a, mahni hamthat dawnna tur te leh mahni tan chauha thawk te hi a kal ral theih loh. A chhan chu lu Krista an zawm lo vangin lu bung hian chi thlah rei a siam thei lo reng reng. Vawinia hian YMA pawh in hmang ngai lo, khawtlang tan pawh in hmang lo, Kohhran tan pawn thathawh te, sum leh pai te ui tlat mai, mahni chakna leh talent te pawh Kohhran tan hian ui tlat, mi va inkhawm sak te, upa te lawmna, sio te lawmna emaw, kan nu lawmna an emaw chu mi te kan hruaitu te lawmna vela ngaihtuahna dik lo. I nih chuan Krista i zawm lo avangin i ngaihtuah ang. Chhungkaw Pathian chenchilh i din theih lo vanga, chhungkaw him i din theih lo vanga, Pathianin a siam chhan leh a tum chhanin i awm thei lo vang. Nunin hmang reng reng i theih tawk a, Kohhranah te Pathian ram tan midangte tana malsawmna ni tura inbuatsaih a, nangmah khan a rawn lian a ni lo maithei, nangmah khan hmuh vut vut i nei lo a, a kal rei thin, a ding nghet thin. Pathian hming chu fakin awm rawh se. Vawiinah hian pa te u, Nu te u, thuthlung thar hunah chuan pa awm tawh loh chuan Kraws ah chuan mipa awm theih lo a, hmeichhia awm theih lo a ti. Thuthlung thar ah chuan pa ber kha a thi tawh chuan pa chanvo kha nuin a la hmak tawh a nih chu. Chu chuan lu Krista zawm a ngai a nih chu. Tunah hian rawngbawl te in inawmah phurrit ah kan la, Kohhran inkhawm te, Pathian tana inpek te hi kan nen hun hunah chuan India ram hian min ei zo ang. Ka sawi tui dawn a, ka sawi tawp dawn ang. Ka inbuatsaih teuh va. Deuteronomy bung 28 ah chuan thuthlung vuantu tak ten an vawn a, Lalpa tia an fak an chawimawi a, an rawng an bawl chuan Pathianin mi mal malsawm a chak a, chhungkaw malsawm a chak a, kha kohhran, kha hnam ram kha malsawm a chak. Keimahni thawh vak lam pawh ni chuang lo. Kanaan ram pawh khan thawh chhuah sa a ni lo. Grape te kha patlingin an zawn kha a ni lo. Thu in awi a, Lalpa thu a in din nghet chuan. Khang kha in ta a ni a ti. India ram hausakna zawng zawng pawh hi kan ta tur a ni a. Mahse, intiamna kan nei kan thuthlung vawn nen khan tih lungawi a ngai. Tunah hian hna vang kan ti a, draw tha lai te hian hna vang, hna pakhatah pawh hian sorkar tan dam chhung ni rei lo te tan chuan kan bei luai luai a, Pathian Lalram tan hna tam lutuk. Missionary a ten kal sup sup ila chhung kawtin atang te in chhuak ila rawngbawltu te kohhran te chhungkua te a thawh tur a tam lutuk tha lai te u sorkar hna kher thawi tum anih kha company hnuaiah kher thawi tum anih kha e chhuak sup sup ila nizan khan min ti lawm khawp mai a kan awm tir pawn kan nupa in kan tawngtai a mitui tla chungin Lalpa India Eastern Territory lian berah khan kan thalaite ah hian hun hlununga thalaite hnena i leih tur thlarau bo veihna te leih rawh kan tia kan tawngtai a ni kan lo awm tir kha thusawinak pawh ka sawi chhuak a missionary a chhuak tur ten hei Samson-a hi tunah hian Jordan ah mahni sum sengin cheng sing riat leh sang riat nula Sangtei Va eng nge ni Pi Thanpui te fanu te vawiinah hian an kal dawn a ni. Chhuak sup sup mai la, heta tual chhunga hmun danga sa tawng thiam lo leh hnam dang tawng thiam lo pawn e kan velah kan chhungkuaah hian hnathawh tur a tam a, thlarau bo i vei em em mai la, thawk sup sup mai la, India ram hausakna zawng zawng hi kan ta a ni mai. Pathian hming chu fak nem rawh se. Chu chu khawiah nge in ziah? Biblical takin ka sawi a nih chu. Chuvang chuan lu zawm duh lova, nun hi Krista tan paih duh lova, mahni hmasial taka i tih chuan e, he Hindu lalram rei lutuk Setana finna nena tih hi i lehkhalh ngai lovang. I hneh ngai lovang Pathian tel lovin. Chuvang chuan vawiinniah hian he Men Fellowship Sunday pual hun hlu takah hian Lu Krista tak tak zawm turin inbuatsaih ila. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni. Kohhran tan, Pathian Lalram tan hian ministry leh khawi hrang hrang pawh kal kha tha lo ka ti lo. Mahse khang zawng zawng kha Kohhranah hian seng luh vek tur a ni. Kohhran hnar zawng leh Kohhran kal pel zawnga vah reng reng a tha lova tawpah chuan Kohhran a inchhungkhawmin chuta tanga malsawmna dawng zelin I chanvo kha eng pawh ni rawh se, rilru dik pu rawh. Hei ka sawi leh hrap teng, hei chiah chu khawvela ram rethei ber hi ka ngaithla a, YouTube ah Mizo tawnga lehlin a awm a, kum 63 hi eng nge UNO hnuaia International Monitoring Fund leh World Bank te leh zir bik ten an ti a, chu chu Africa ram chhak lama mi Burundi mi kha an ram khan rethei em em a, khawvela ram rethei ber kum 63 an hauh tawh. Kristian chu 84% an ni. Ka ngaihtuahna hi ti thui e Lalpa ngati nge mak ka ti tawp thei lo a nih chu. Kristian 84 nuai 12 Mizo hnam nen kan in ang vel khawp mai a nih chu. Tichuan hna rim em em an thawh khan kum khatah patlingin US dollar 180 chiah an hlawh thei. Ni darkar sawm te darkar 12 te hna an thawh hian chu ramah chuanin a tlangpuiin Dollar 10 thla khat an hlawh thei tawk. Chu chu India pawisa in lo pun tir teh chhungkaw dam nan lo. Chuvangin a an dam rei zawng chaw pawn kum 49 kum upa reng reng an awm lo a inthlah phung chak em em bawk sia. Sawi duh ka nei a kawng khat chiah chu chu Kohhran a i hman hian rilru dik rawh se. Tirhkoh Paula pawh hian a sawi, Thenkhat chu elrel leh rilru dik lovin chanchin tha an hril thin a ti. I rilru a dik phawt chuan chawkidar i ni thei. Nung ber a thu thei ni, chanvo engmah role i play lo a ni maithei a. Khuang vawtu i ni thei, hla hriltu i ni thei. Helaia thusawi kher i Pathianin mal a sawm duh a ni lo. I rilru a dik chuan Pathian hian rilru dik hi a zawng. Chronicle bung 16 chang kuah khan. Chuvangin rilru dik puiin rawng i bawl ila a tawp nan. In satu thuk taka laia lungpui chunga lungphum rem ang chu i ni. Tin tui a lo lenin tui zang khauhin chu mi in chu a khaw a, a ti nghing thei lova, a sak ngun avangin chu chu mi fing a ni. Hei hi lungpui a ti hi Mizoram nen pawh ka inrem viau a, a sawi zawk chu Isua lungpui chunga in sa rawh. Pa te u, pa nei lo nu te u, thalai te u, nupui pasal la nei tum tu te u, Isua Krista lungpui chungah hian lo rem rawh. A tawpna Bible chang Job-a bungriat changa leh chang sarih chuan Pathian i zawn ngat ngat a, engkim ti thei hnena i dil ngat ngat chuan thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a thawk nge anga dinhmun a dik a peng che. I bul lamah te mah la, a tawp lamah i lian ang. Tunah hian sap hi kan ngaisang em em a, ngaihsan loh tur ka ti lo. Pathianin tun hunah chuan Isua thisen chiah hi hnam chhui nan a hmang dawn. Pathian hming chu fak lam rawh se. Eng nge nih khawiah nge i pian tih lam a ni lo. Khawi atang nge nih, eng zia nge, eng te sep nge a ni lo va. Chunah chuan royal blood i kai nge kai lo, van thisen kha i kai em tih kha pawimawh ber zawk. Chuvang chuan Pathian hi kan zawn a, engkim ti thei hnena kan dil ngat ngat a, kan nun te kan uluk a, rilru dik taka rawng kan bawl chuan India ram kan hneh ang. He Mizo hnam hi khawvela chawi chhuahin a awm dawn. Chuvang chuan Krista lu lo zawm la, kan chhungkua hian rawng bawl uar ila, Lalpa kan chhung atang hian local officer awm nge nge rawh se, missionary lo chhuak rawh se, e officer lo chhuak nge tap thin rawh. Chuan i chi kha kal rei dawn ni, Pathianin kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.